Khawiah nge i nunau khan in kal? Inchhung kan lut chiah chu ka nu leh pa sitting room ah an lo thu kur a, kan phu nghal zawk. Ka u kut chu ka vuan nghal vat. Rawn thu teh u, ka nu chuan lungawi lo zetin a ti a. Muang changin kan thu thla a. Zahpui awm lutuk, khawngin kal a. Zan rei tawh leh nghal kan phalna la lovin eng in va tih? Ka nu chuan a ti vin leh that. Ka pain a lo khap vat. Min chhang ta che u, hmeichhia leh nghal zan rei tawh chhuah ruk te kha. Ka nu chuan a ti a, a thinrim hmel kher mai. Khawngin kal, ka pa chuan a lo ti ve bawk. Ka pa tawng chinah chuan chhan loh ngam a ni tawh lo. Pa, damdawiinah kan kal a, ka ti sep a. Ka u kawr ka ṭham ngawt ngawt. Chungte chu min hrilh thei lo em ni? Tunge awm reng reng a? Ka pain a tih leh chuan ka thaw ka ipik zawk a. Ka thawk ka ip zawk a, Sir Zodina ka ti sep. Ka nu chu a rawn ding nghal uai a, min beng dawn emaw ka ti hman. Ngur Thansang, in sar zawk chu i va pan a maw? Hmeichhia zawk leh nghal. In inngaizawng em ni? Ka nu chuan a ti that a. Ka pain a lo khap hram hram. Ka nau la mu bawk nen ka nu ki chu a sang lutuk lam mah a ni. Chhang loh chuan ka ngawi reng a. Nu, an sar ka hospital ah awm a, chuan a nu zawkin a lo ko alawm, ka u chuan a lo ti ve thuai a. Naupang te te si, an chhungkaw koh phar thei mai mai awm te chu zah pawi zak lawm ni. A fanu rual lek i nih kha. Mo tan pawn duh dawn che em ni? Zan rei tawh ko chhuah zuk zuk theih te kha i zak lawm ni? Ka nu chuan a ti leh phiar phiar. Ka awm a nuam lo tak zet. Lehkha inzir amaw tih laiin ngaihzawng buain in lo buai nghal der a. In school kal theih nan hian kan dam hun zat ve kan hmang asin, ka nu chuan a ti leh a. Ka tihpalh nu, ka ti a. In sar leh nghal, midangin an sawi dan tur che i ngaihtuah miah na nge? I kum leh a kum hi ngaihtuah chhin teh. Eng rilru ngei put tak le? Ka nu chuan beidawng lutukin a ti a. Ka ngawi kar ringawt. Aw, a tawk. I u bulah lehkha i zir ve tawh ang. I u kal rualin kal ang che, ka pain a ti nghut a. Ka meng nghal kawk. Maw? Ka lo tih rualin, I u bulah lehkha i zir ve ang. Ka thusawi hi ka sut mai mai tawh lovang. Naktuk atang chuan school tih lovah chuan i chhuak tawh lovang. Ka pa chuan a ti leh nghut a, Ka duh lo, ka ti nghal ruai. In nau entawn tur zawk te in ni a, i nau hriatah phei chuan tiang hian khawsa reng reng sung cheu, ka pa chuan a ti leh nghut a. Ka duh lo a lak lo alawm, hetah nga tinge ka zir theih loh, ka ti nghal ruai. Ka sawi chu thu tawp a ni, ka pa chuan a lo ti nghet churh. Tihpalh pa, tikhan ka awm leh tawh lovang, mahse hetah lehkha ka zir zawm duh, tap tiau chuan ka ti a. Ngur Thansang, ka nuin a lo ti ve that. Ka tihpalh a ni, ka ti leh tawh lovang, tap chung chuan ka ti leh a. Ka thusawi ka sawhsawn dawn lo, han mu ro, tih nghutin room lamah chuan a phei a. Zanin a inkhawsak dan kha Pathian hnenah ngaihdam dil ang che u, ka nu chuan a ti a, room ah a lut zui ve nghal a. U, London ah chuan ka kal duh lo. Ka u chuan khawngaih hmel takin min melh, ka duh lo takzet. Sir Zodina'n min mamawh, tunah chuan ka kalsan thei lo. Ka awm vang ringawt a danglam zia te pawh kha ka hmu vek. Ngur bawih tho rawh le, ka nu chuan ka parda zar that mawlh mawlh pahin a ti a, ka meng hlei thei lo. Insiam a hun tep tawh nia, lo chhuk rawh aw, tiin min chhuahsan a, ngui burin ka tho chhuak a. Darthlalang hma ka in en chuan ka mit a bui vek a, ka ṭahna vangin ka mit a sen ram bawk. Ka paina thusawi a sawhsawn ngai tawh bawk si lo va, ka kal ngei dawn tih ka hria. In zo vek rawh aw, ka nu chuan ti vatin bawk hnute min pe a. Ngawi reng chuan ka in ka mut a chhuak a, ka chau ve viau bawk. Ka u pawh la tho lo. Ka nu che mawlh mawlh chu ka en reng a, nizan ka chhuah vang khan a rilru nain a thinrim tih ka hria a, a mitah pawh ka melh tha ngam thlawt lo. Ka insiam zawh chuan chaw ei turin ka chhuk thla leh a, ka u pawh lo chhuak ve chhat chhat. Nui hmel ka pu lui thei thlawt lo. Vawiinah ticket ka lo lang a, tun kar chhung vel school buaipui ka lo tum bawk dawn nia. Chuan kar leh tawh velah chuan kar leh tawh vela kal thei turin ka pa chuan a lo ti sup a, ka chaw ei lai ka tawp chawt. Pa a u kal dawn ami ka kal ve duh sin ka nau chuan a lo ti nghal chung ka pa chuan a nuih mai a. I va set ve tinge Lalzamin min hmuh rual chuan a ti a. Chanchin chu ka hrilh ve sap, min khawngaih hmel ve viau bawk. A van pawi tak, i chhungte hrilh lovin in chhuak kher kher a, in inngaizawng tih an hriat chhuah phah leh nghal a, a ti a. Class lak lai pawh chuan ka zui ngawi a, ka nui lui thei bawk si lo. Miin min biakna pawh ka chhang peih lo. Mahni awm ka duh nia ka ti a, tunah tak chuan a hmel hi ka hmu peih thlawt lo. Ram dangah lehkha i zir dawn niin ka lo hria a, a tih sup chuan ka thaw chhuak hak a, Min be suh ka lo ti hmak. Brooklyn a ti nghut a, Duhawm min be suh ka tih kha, ka nun harsat tawh teh reng nen hian Keimah min awm tir mai mai thei lo em ni? ka ti chhuak nghek a, cool zet chuan min melh. Nang tal hi chuan min ti buai lo turin ni sin ka ti leh sap a, inhnuai lamah chuan ka tlan thla a, hmeichhe toilet ah lutin midang hriat hlau zetin ka tap a, Sir Zodin a hmu tawh lo tura ka inngaih ringawt pawn ka na nghal vawng vawng thei. Ka chhungte rilru thlak sak thei ka ni tawh lo tih ka hre chiang viau si. In insiam zo tawh maw? Ka pa in a tih chuan ka nuin a lo chhang vat. Pawn lam melh vang vangin ka thu ngawi kar ringawt. Bawihte, i nu thil dah tur ho kha enpui ve rawh aw. Ka pa chuan tiin a chhuak zui nghal a, ka thaw chhuak hak. Hetiang thu hi ka hriat tawh loh hram ka beisei. Ka fanui ni a, i hma hun a chhiat ka hlau bawk. I tan chuan a upa mah mah a, chuan. I kum in ngaihzawng neih a pha ka la ti lo bawk, ka nu chuan a ti charh charh a. I pa hmuah phei chuan rilru na ang khan awm reng reng sawng che, kal tir che hreh zia pawh ka hria. Mahse fate that nan chuan engpawh tih kan huam, a ti leh sep sep a. Nu, engtin mah kan awm ngai lo, ka ti a. In sar a ni a, ani ai sawi sep sep i kai nasa dawn, ti hian a ngaizawng der cheng a. I tul velah a nei leh duh lo cheng a, i nun a chhe vek mai ang, a ti leh sep sep a. Nu, sar hi chutiang chi ni lo, ka ti a. Ka hria lawm, mahse in kum in a la pha lo. Nupui leh fa nei rual a ni tawh. I awm bo chuan a theihnghilh zui ve mai ang che. Mipa hi rin nghal ringawt loh tur. Ani phei chu doctor a ni leh nghal a, an khawsak a sang si. Hmeichhe heltu ngah dawn lutuk ka nu chuan a ti leh sep sep a. Nu a nih chuan vawi khat tal mang tha nan ka hmu leh thei ngem ka ti a. Min rawn en nghal vat. Khawngaihin chuan ka theihnghilh tak tak tawh ang a ngenin ka ngen a ni ber. I pa ka lo sawipui dawn nia tiin ka bag a siam chhunzawm leh mial mial a. Ka bag a siam chhunzawm leh mial mial a. Ka chhuk dawn nia i u ka ko thlah la. Chaw ei har lo vang u, zaninah inleng neuh neuh kan nei dawn a, an lo kal lai lo buai kha tha lo, ka nu chuan tiin a chhuak nghal a. Kei pawh ka bag vel dah felin khumah chuan ka let thla tawp. Admission an ti fel vek tawh a. Equals Jenain Manuel School-ah ka lut thei dawn hlauh a, ka pa pawh a inseng nasa ve viau a, mahse thusawi a sut mai mai ngai lo. Sir Zodina lah in phone a call bawk si lo va, tumah kawm tur a nei dawn bawk si lo, a khu har ngawt ang. Ka kal dawn tih erawh sawi ka tum lo. A chet dan tur pawh ka ngaihtuah ngam lo. Kawm loh chuan min theihnghilh vat mai ka ring bawk. Kei ni lo hmeichhe tha tak tawng se. Mahse chu chu ka phal chi em ka hre lo. Ka haw viau emaw ka tih laiin kal ka hrehna chhan a ni leh lawih bawk si. U chhukila. Ko room a dah zeuh pah chuan ka ti a, a rawn chhuak ve nghal mai. Inhnuai chuan chhukin chaw ei kan siam mawlh mawlh a, in awm tawh dawn si lova a nuam loh e. Rohlupui chuan a ti nang nang a, ka thaw chhuak hak. Keini ai fe chuan i nuam sa daih zawk ang phun phun suh ka ti hmuk. Ka u in mitmeiin min lo khap vat a. Bawihte, zan chawi duh maw? Chawi lai ka paina tih chuan ka melh nghal vat. Kan chhungte rawn thlen velah i duh chuan i kal zawk thei ang, ka paina tih leh chuan ka bu nghat. Sir hmuh chu ka hria a, biak pawh ka inthlahrung ngawih ngawih. A harsat lai berin ka kalsan dawn chu ni si a, a that chhuah hunah min hawng ngawt ang. Kei lo hmeichhe dang nen awm dun mai mai tura ka ngaihtuah pawn ka na ngut ngut mai. Pa, khawngaihin kal dawn ka lo kal ve, Rohlupui chuan a ti a. Chaw pawh ei zo lovin tleng ka seng a, ka chawi a tui thlawt lo. Zantin ka awm bo chuan ka theihnghilh ve theih mai ka ring a. Mahse keimah a tlan a tawlh tawlh. Sitting room ah chuan ka awm vang vang a, ka pi te an rawn thlen chuan ka lo lawm vat a. Bawihte, ngati ngei va cher ve, kal chu i hreh deuh a ni maw? Ka piin a tih chuan ka nui mai a. An duh loh chung kal tir mah ta che u. Chhungte ngai rual lek an nia, rawn haw thut thei nih lohna hmunah leh nghal ka pi chuan ka hmel hlim lo lutuk chu a hrethiam a ni chek ang. Ka nu leh ka pa rawn inzui phei te bulah chuan a lo ti a. Awm rei dawn hleinem, ngur bawihte chu a puitling alawm, ka nuin a lo ti vat a. Bawihte, han insiam ve deuh la tiraw? Eina vel chu i u ten lo ti mai se, i bu i pi te han lo leng bawk nen kal vat ila, ka pa chuan a lo ti vat a. Khawnge Bawihtein kal dawn? ka piin a lo tih chuan, An sar kan va tlawh lawk ange, ka pain a lo ti hlauh a. Inchungah ka chho va, sar hmual lan mawi loh mawlh ka hlau a ni. A mawi tawk vela ka insiam zawh chuan ka chhuk thla a. Ka pa nen chuan inzui chhuakin muang changin kan phei a, kan thlen chuan kan lut nghal vat. Sar awmna hi a va hla ve deuh a. A hmuh theih em? Manzana mipa bawk kha a lo awm a. I lo va kal ngai lo ve. I hming bawk hi room atang hian kan hre leh thin a. A lam hnem ber i ni bawk sia. Nang chu hmuh tir kan phal mai ang che. Midang hi luh tir kan phal chiah lo va, ka pa melh pah chuan a ti a. A pawi lo va hmu rawh se, ka pa chuan a lo ti a. Bawihna awm chuan plug bula belt ka hmet la aw, a tih chuan ka bu nghat. Bawihte a hlauhawm ang em? ka pain a lo ti a. Kal lo mai ta che, biak dan awm tho vang a, ka pa chuan a ti a. Pa, kei chu min tina lo vang, ka ti a. Hmuhna dang a awm lo awm ni? ka pa chuan kan bula ding pa hnenah chuan a la ti leh hram a. Awm e, mahse glass chhan a nia, chuti lai deuhah sawn a awm. Bawihte, chutarang chuan ti mai ta che, ka pain a tih chuan lu ka thing vat. Pa, hmanzan pawh khan engtin mah ka awm lo, room ah hian ka lut zawk mai ang, ka ti a. Ni e ka pu, damlo hi chutianga kut thlak chi ni lo. A lo ti ve vat a, ka pa pawh bu ve nghut. E mami, damdawi hi lo eitir leh nghal la aw, tiin damdawi chu min pe a. Room kawngka chu hawngin muang changin ka lut a, room chu a lo fel fai khap mai. Sar ber pawh hmanzan ang bawk khan ka hmu leh tawh lo. Khawnge maw awm le? ka ti a. A room lah chu a vawt deuh vur leh nghal a. Veranda kawngkhar inhawng huauah chuan muang changin ka phei a. Ka chhuah rual chuan min hnung chhawn zawng hian single sofa a lo thu a, pawn lam chu a lo thlir mek a nih hmel. A awm dan chu ka en ta reng a, zan mah ni se veranda hi a zau reuh a, light eng tak an vuah bawk, an hausa bawk a, a room pawh a changkang ang reng. Ka thaw chhuak ham ham a, a bulah chuan muang changin ka phei a. Min la hre chuang lo, a bul lawkah chuan ka ding a, a rawn hawi chhuak eih lo. A melh ngai chu zir chiang ni awm tak hian a melh reng. Min lo ngai em? ka ti a, muang changin a rawn inher a, min hmuh chuan a nui suk. I va rei ve, nui sukin a ti a, ka melh nghal ha. Ka kal lohna rei tawh a, chutiang te han sawi. Min ngai miah lo ni maw? A van fair lo, ka tih chuan muang changin ka kawngah a rawn vuan a, a hma chuan min dintir a. Min rawn melh chhoh lehin ka kawngah chuan a kuah a, ka pumah a hmai a hnawr nghal vang vang. Keimah chauhin ka lo awm a, min khawngaih em? a tih sup chuan ṭah hlau zetin ka hmui ka pet a. Umm, i khua lo har em? ṭah insum zet chuan ka ti a. Ka bulah chuan awm la, ka khua har lo ang, a ti a. A lu chu ka chul ta ringawt. Damdawi ei la, ka tih chuan a lu thing a. Ka that phah ka ring a, mahse ka tha miah lo. I bulah chuan awm ila, damdawi ka mamawh miah lo vang. Ti supin min melh chho a, a biangah chuan dim tein ka chul sak. I biang pawh hmul a to siar siar tawh ania, i senior tawh lutuk a nih hi, nui hak a ka tih chuan ka dul a seh zeuh a. Damdawi ei la, chuan keiman ka meh sak ang che aw, ka tih chuan min melh vung vung. Ka pa chuan min lo nghak thei mai ang. Zanin chu ka inchhir loh nan hun ka hmanpui a ngai. Damdawi chu ka ei tir a, amah pawh tlemin a zui ve deuh. Bathroom ah chuan lutin a hmaiah shaving cream ka hnawih a, zep lo chuan a lang pah thlawt. A biang ka save sak lai chuan ka kawngah kuah ranin min melh reng a, min melh vung vung zel suh. Ka tih chuan a biangin ka hmai a rawn nawr zeuh a, ka rak nghal that. Ka hmai a i tikai nia ka ti nghal hlar, a nui chhuak hawk hawk a. Hetia nuih lohna chen pawh hi ka hre tawh lo. Nui bawk suh aw, a nghawngah ka kuah a. A hnarah chuan ka si zeuh, kei pawh ka nui ve leh tho. I mut a chhuak tawh em? Ka tih chuan a lu thing mai a. Ani chuan mu mai mai ang tiin khumah chuan ka thu chhoh nghal a, ka kawngah nghet zetin min kuah, lukham nghengin kei chu ka thu a, Mut tam i mawm maw nia, chuvang chuan mut hahdam tum thin rawh ka ti a. A lu ka chul heuh heuh bawk, Mu hlen ta ila engtin nge ka ti ang a ti a, amah chu tlemin a chau deuhin ka hria a. Chutiang ka ngawi leh dat. Muhilh hlen ta ila, ka hmu thei tawh dawn lo che sin, tiin min kuah tha sauh sauh. Thaw chhuak hakin a bulah chuan ka mu thla ve a. A awmah chuan nghet zetin ka kuah. Thil ei tha rawh aw, ti sepin ka kut chuan a biang chu ka chul a. A mitmeng dul reih chuan min melhin ka biang a chul ve hauh hauh tho. Chuan damdawi ei tha la, mu tha bawk la, buaina siam vak vak lo la, min hmu lo a nih pawn buaina siam miah suh. I awm phawt chuan chutiang chu ka zawm thei vek, mahse nangmah chiah ka mamawh che, ti supin ka hmuh a fawp a. Min hmangaih em? ka ti a. Ka hmangaih tak zet che. Ka hmangaih ai nasa che hian ka hmangaih thei tawh lo ang che, a ti a. Keipawn ti sepin a hmuiah ka fawp a, Engmaw? tiin min melh nghal vut. Ka hmangaih che, ka ti a. Hlim tih hriat zeta nui hawkin min fawp nghal tawn tawn. Keipawn ka lo chhang lian ve vat. Ka hmangaih che. Min hmangaih let ai tamin ka hmangaih che. Ka chal chu a hmuiin a nawr leh vang vang. Kei lo hmeichhe dang melh miah sung che, ka tih sep chuan min rawn melh nghal a. Ṭah insum zetin ka melh let ngar. Ka sawi chu i hria em? Hmeichhe dang hneih sung che. I hneih a nih chuan chu nu chu khawvel eng hmu thei lo khawpin ka siam ang. Ka rilru hria lang chuan min ngainep zawk hial ang mawle, nui sukin a ti a. Hrethiam lo zet chuan ka melh ha. Nangmah leh nangmah pawh i inthik zawk hial ang, ka nui chhuak nghal hak. Keipawn nangmah chauh ka ngaihtuah ang cheng a, i ta chauh ka ni bawk ang. Chutiang bawkin nang pawn. Chuan damdawi ei tha ngei ngei la, min hmui duh chuan mu hahdam hmasa phawt thin la. Keimah vangin eng buaina mah siam miah suang che. A bikin nangmah i intina reng reng tur a ni lo. Nangmah in khaw har takin awm lo la, i nu emaw i pa biak tum hram hram rawh, ka ti a. Khawngaih kal dawn, a tih nghut chuan ka thaw dep dep. Khawiah mah ka ti nghal sep. Min bum i tum em ni? a ti nghut. Thaw chhuak hakin a awmah chuan ka kuah nghal a. A taksa tang tawlh tawlh chu ka hre thei. Khawiah mah min hmangaih chhung chuan ka kal lo vang, ka zui zel tho vang che. I dam that ka duh vang mai nih chu, ti sepin a awmah chuan hmai ka phum a. Mipa dang nen tlan bo in tum a nih ngat chuan ka that ang che, a tih chuan ka ip chawi. Ka hmangaih che ka tih kha, ka ti a. Nghet zet chuan min kuah a, engmah sawi tawh lo chuan kan ngawi rauh rauh. A thawk sak sak chuan ka melh a, hahdam hmel zet hian a mit a lo chhing chial a. A muhil chu ka lawm hle, mahse kaih thawh a, min tlan bopui mai tura sawm ka duh, mahse dam that ka duh bawk si. Ka hmangaih che Zodinsang, min lo ngai lutuk lo la, mahse midang ai chuan min ngai ber tho rawh aw. Ka awm bo chhungin lo dam la, chuan keimah ngei hian heta tang hian ka rawn hruai chhuak ang che. Hmangaihna nasa berin min lo hmangaih la, hmeichhe dang lo hmu hmiah sung che. A nih loh chuan ka na lutuk hian ka nunna ka la duh mai ang, tiin a biang chu ka chul ka chul a. Muangchang a tho chhuakin a ban chu dim zetin ka dah sawn sak a. Ka hmangaih thu che ka hrit thlai che vangin ka tihpalh, ti sipin a hmuiah chuan ka fawp vawng vawng. Hreh zetin ka chhuahsan a, A muhil tawh em ni? Duty pain a lo ti a, ka bu nghat nghat. Lo kal zir rawh aw, hma sawn chak viau ka ring, a tih chuan ka nui sak a. Ka thei lovang, mahse ka pu, damdawiin pek dawnah te, doctor a hmuh dawnah te leh a mut dawnah te ka tih tir vek angin i sawi thei ngem? ka ti a. Khawi ngei kal dawn a mami? min melh ha pah chuan a ti vat a. Hmun dangah awm lawk a ngai a, ka ti a. A va pawi ve aw, a mamawh lai tak che ania sin mawle, mahse ka lo ti thin dawn nia, a ti a. Inmang thain ka pa nen chuan kan chhuak a. Ka lo rin loh lam daih ni, ka pain a tih chuan ka nui ringawt. Mental hospital ah a awm tih rin ngaihna a nei lo a ni maithei. In kan thlen chuan kan chhungte an lo la awm reng a, ka hmelah a hriat deuh nge? A tha vak lo a nih te an lo ring a, ka nu, ka pa leh ka u bakin a chhan dik tak an hre lo. Rei lo te ah min hawhsan a, sar bula ka awm chhung kha a rei loh teh reng nen mut hun a lo ni der tawh. Mutna kan thlalak enin ka tap ka tap a, ka nu leh pa ka dem leh dawn dawn thin. Mahse ka thiam loh vek a ni, ka nu leh pa te lo hrilh tha ila engmah a thleng lo tur. Ka hnuai lawka Mizoram chu ka thlir reng a. Ka mittui chu ka dang thei lo. Kan haw leh vat dawn alawm, ka u chuan min lo hnem ve mawlh mawlh a. Sir, min lo nghak reng rawh aw. Thawk ka la leh hak thin. Airport kan thlen chuan ka ni ten min lo hmuak a, min lo kuah leh rih. I awm rei anga i lung a leng lo mai ang, tiin in lamah chuan kan phei a. Khawpui mawi tak tak te chuan ka tan awmzia nei loh dan chu. Chu ai chuan Sarzodina room ah khan amah nen awm ila ka hlim daih zawk ang mawle. Zantin amah ngaiin ka tap thin a, Sarzodina awm dan tur ka hre thei tawh hial bawk. Ka ngai em em a, dam tha se min hruai haw daih se tih ten ka ngaihtuah ziah thin bawk. A chang chuan tlan bo daih te ka chak thin. School nuam ka ti lo a, Physics class kan nei apiangin ka lung a leng a, washroom ah ka ṭah chang lah tam. Sir kha ka lo hmangaih hman hle tih ka hria a. Mahse ka hrilh tlai mah mah a ni. I kut kha dah sawn rawh, ka ti hmak a, nui vur vurin a rawn hawi rem sauh sauh. Tinge nui hmel i put ngai miah lo va, i luh tir atangin i nui hmel ka la hmu miah lo, han nui chhin teh. Kan senior Oliver-a chu melhin ning zetin ka thaw chhuak hak a, midang bulah ngawi chawi hle si hi ka bulah chuan biak a ngai lo reng reng. Kan school ah chuan a lar ber ka ti thei ang. Mahse nin awm dan chu ka tan a rapthlak zawk. Kan beauty chuan a lawm vak na che nge? A thianpa ni ngei tur chuan a ti lang lang a. Hmeichhe thenkhat hovin min ngaih hmel zet a min rawn melh rawm rawm chu ka hre reng. Engah mah ka ngai duh lo. Mipa hneih ka duh lo bawk. Thian pawh ka nei hek lo. Could you please shut the fuck up? a tih nghut chuan class a reh nghal thap a. Ka kal a ni Beauty, kan inhmu leh dawn nia, tiin a tho chhuak a. A kal zui nal nal. A van chhe lo mai mai tak. Nang lah hi i inla gothic deuh nge i inla lak zawk? Khati inlak kul vang khan tumah hian kan ngaisang lo che nia. Kan class a min ngei ber tu Clara chuan ka tei bul bul a tin pah chuan a rawn ti ram hmak a. Nang anga mipa kawp kual dun dun chi ka ni lo. Chuvang chuan i ka bawlhhlawh zet kha i chip thei tawh ang. Tuman an ngaihsan phah lo che. Ngei awm zet a ner sak chuan ka ti a. Tho chhuakin ka kal nghal nal nal. Eng atan mah khatiang tawngkam kha ka ti lo. School zawh vat a haw chu ka thil tum ber a ni mai. Tun chiah hi ka dawh hram hram ang a. Sir bula ka awm theihna a nih phawt chuan kum khat dang pawh ka nghak leh mai ang. Keimah ang hian min ngai ve ngem le? Enge an tak zel ang? Ka nu leh pa ten ka number min thlak sak a, amah biakna tur engmah ka nei tawh bawk si lo. A nu emaw tal kha chanchin zawh ka duh, a chanchin ka hre ve chak. Zan tin deuh thaw ka mawmah ka hmu thin ka ti thei ang. In lo bang tawh ni maw? Ka nitei chuan min hmuh ve leh lo ti a. Ka room lamah pheiin ka inthlak a. Inbual faiin ka puih ve mawlh mawlh a. Ka u college a kal daih vangin engmah thiam lo mai la ka puih chang a tam ve a. I nu te pawn an ngai tawh khawp mai che. I lunglen pawh zia ve deuh tawh em? Ka nitei chuan a ti pah mawlh mawlh a, leng tawh lo ve, ka lo ti mai a. Ka u pawh lo haw a, a inthlak mawlh mawlh. Mizoram ang em emin chaw kan ei hma ngai lo va, zan dar sawmah te chaw kan ei chauh zel. Nang hi, ka ti bah nawk, nui sukin min melh leh run. Engtin nge heta i awm theih? ka ti a. I awm vang pawh ni maithei a ni, nui sukin a ti leh a. Student thenkhat te chuan min lo en thap hlawm. Kalsawnin kan classroom lamah chuan ka kal phei hmawk hmawk a. Engtin nge he pai heta awm theih? Kan newcomer pa kha van chhe lo tak, a hmeltha bawk si. Mahse kum lakluah engtin nge lo luh theih le? Hmeichhe thenkhat chuan an ti sap sap a. Good morning students, newcomer thar kan nei a, introduction han pe ta che, Sir in a ti a. Vanlalduhawma ka ni a, Brooklyn classmate lui ka ni, a ti sup a, ngei zetin ka lo melh. A hming chu mak tiin an phun zui mawr mawr. Min fawh ni tang khan tha takin ka be thei tawh lo a ni ber, ka haw hlur a. Ni dang angin ka nui sang thei lo bawk. Awle, anih chuan Brooklyn Brooklyn bulah sawn va thu mai ta che, Sarin a tih chuan rum zetin ka lo melh. Min be em em lem lo chuan a thu ve mai a, min ngaihsak leh hmel tawh lo. Mizorama a mi ziang bawk khan tuma be lo va, a chhang tha ngai lo bawk. Hmelhriat loh ang maiin kan awm deuh chawt a, hmeichhe thenkhatin an duhzia hmaichhana an hrelh tawp tawp chang phei chuan keimah zawk hi ka lo zak thin. Ni a ral ve zel a. Sir pawh ka hmuh lo rei tawh em avangin a chanchin chu ka ngaihven lutuk tawh a lo. Mizorama lehkha ka zir zawm ngei theih nan ka theih tawpin lehkha ka zir a. Ka nu leh pa pawn tha taka ka pass anih chuan Mizorama min zir zawm tir tur thu min tiam a. Kan inbiakin sir chungchang an sawi ngai lo va. Ka hre chak tih chu an hriat ve reng tho ka ring. Min lo ti buai lo teh, ti hmaka kalsawn ka tum chu ka ban rek ah man chawt a. Engvai nge min hriat loh der reng a? I mizia hi engvanga thlak vek nge i nih? Ti nghutin ka ban chu hmer a. Chutah chuan buaina i nei em ni? Min thlah vat teh. Ti hlakin talsawn ka tum a. Ni dangah pawh min hre ngai lo ang maiin a awm a. Mahni ka awm fal ve leh min rawn ti buai leh nghal. I la theihnghilh lo ni maw? Tiin a nui suk a. Ka melh nghal rawm rawm. Damdawiin aṭain a chhuah hunah nupui a nei dawn tih te kha i hre ve reng reng em? A tih leh sup chuan ka keh chhe vek ni berin ka hria. Enga? Ka ti nghal ha. Ka sawi ang khan a ti leh sup ringawt. Engmah pawh sawi theih loh chuan ka ding ngawi kar a. A ni thei lo, nupui chu min neihsan lo vang. I dawt sawi kha ka awih ring em ni? Nupui pawh lo nei teh reng se ka nei tho vang. Kalsan mai mai turin ka kawp lo. Ti hmakin ka kut ka phih sawk a. Ka kalsawn nghal daih. Mahse ka inher rual a, ka mittui tla sawk chu ka hre hman. Engtin pawn lo awm se, sar hi ka nei ngei ang. A ta chauh ka ni a, ka ta chauh a ni bawk. Awm dan zel tur hre loh zet chuan ka kal hmawk hmawk a, ka rilru na lutuk chuan tumah ka zah zo tawh lo. Ka mittui ka dang zo lo. Min en hrek hrek tawk lah bo lo. Hmeichhe washroom ah ka lut nghal a. Min hmuh chuan mak ti zetin min melh hlawm. Tap chu herin ka hmai ka phih nghal vat a. Inhrilh ru suh suhin an chhuak nghal duak bawk. Min theihnghilh tak tak chuan engtin nge ka awm ang? Darthlalang a in en reng chung chuan ka ti a. Huaisenna chhe te lo nei la chuan ka kal hauh lo vang, ka thiam loh vek a ni. Engvanga lo kalsan kher kher nge maw ka nih le? Min mamawh lai ber leh nghalin tunah nupui neih tur thu duaman a sawi leh bawk a, ka chan tawk chiah a nih hi. Class ah chuan ka let leh a, bag leh thil vel chu ka la sawk sawk, pawnah chuan ka chhuak nghal hmak. Hey Beauty, khawnge kal dawn? Rawn ti lang lang ah pawh chuan ka hawi let peih tawh lo. Ka kal ngai chuan ka kal mawp mawp a, ka hriat chhuah leh meuh chuan kan inkawt ka lo thleng fel der tawh. Ka mei dawnin ka hria, ti chhuak hapin ka hmai ka tuai zeuh va. Bawihi lo va haw hma ve, i nuamsam lo vem ni? Ka nitein min hmuh ve leh lo ti a. Umm, ka nuamsam lo lutuk a, ka mu hahdam luk ange. Ti sepin ka room ah ka chho va. Ka room a ka luh chuan ka bag ka vawm nghal tawp a. Khumah ka let thla nghal dawt. I nuamsam lo em ni? Ka u chuan ka room a lo luh pahin a ti a. Chhang lovin ceiling lam ka melhsan veng veng. Tiin ka bulah chuan a rawn thu thla a. Enge dik lo awm a? Ka u chuan a ti nawn leh. Min theihnghilh tawh dawn ka ti ringawt. Eng maw? A lo ti ha a. Min theihnghilh tawh dawn. A nupui nen hlim taka an awm ka beisei, ka ti a. Ka mittui luang ngei ngei pawh ka hre thei. Tu chu maw? I sawi awmzia ka hre lo, a lo ti leh vat a. Ka nu leh pa te khan kal turin min ti lo se chuan a bulah ka awm ang a, ka tanpui ngei ang. Mahse ka dawi zep lutuk vang a nih hi, thu chhuakin ka ti nghek. Enga, Zodina'n nupui nei dawn em ni? Chhang loh chuan ka ngawi reng, chu thu ringawt pawh chu ka hua a. Ka chan tawk lek alawm, tiin bathroom lamah ka lut daih a. Inphelh sawk sawkin ka inbual a. Ka chhuah leh chuan ka u lo la awm reng. Inthlak sawk sawkin ka khumah chuan ka mu leh. Khum mawng lamah chuan ka u chu a thu a. I awih ngawt thei lovang, ka u chuan ka inkhuhna hlimin a lo ti a. Ama sawi ni lo leh nghal, awi duh suh, nupui nei thei pawh la ni hleinem. A tih rual chuan ka inhnit chhuak nghal hrai a. Ka thiam loh vek a nih hi, lo huaisen deuh ila chuan tiang hian kan awm miah lovang mawle. Inhnit hlawp hlawp pah chuan ka ti a. Min lo kuah vat. An thusawi ring suh ka tih kha, kei chuan ka awi ve miah lo, tiin ka hnung chu a chul hliau hliau a. Mahse, hospital atanga a chhuah hnuah a neih tur thun sawi lo awm. Tu dang main hospital a awm tin hre bawk si lo va, ka ti chhuak leh hak a. Tuin nge hrilh reng reng che a? Ka uin a tih chuan ka hrilh ve vek a. Ka na lutuk chu ka insum hleih thei lo a ni ber. Ka u chuan min hnem zui ve luam a. Zanriah pawh ka kil peih lo. Engah mah ngai suh, i nun a nia, tuman engmah an tihsak dawn lo che. Chuvang chuan, midang sawi engah mah ngai miah suh. A lo nghak reng dawn che tih kha i thinlungah vang tawp rawh. Ka insiam laiin ka u chuan a ti mawlh mawlh a, ka nui sak ringawt. Nizan ka tap zan khua bawk nen ka mit chu a phui deuh luk a, school kal tur pawn phurna ka nei lo. Exam hi ti tha la, Mizorama i awm ngei theih nan ka dilpui ang che, ka uina tih leh chuan ka bu nghat nghat. Heta ka awm reng chuan awmzia awm lo, sar biak pawhna tur engmah ka nei lo va, Zami nen takngial pawh kan inbe ngai tawh lo. Ka zirna lamah ka ti tha nih phawt chuan sar bulah ka awm thei ni mai. Mahse min haw viau ang em?